Bungrua, Gauhati ah zanin hian ka keng dawn, min dan tum suh. Ramsanga hi man mah ula, darkar rei lo te bak a tang dawn lo. Chuvang chuan ka hlau asin. Ka sawi loh tawp tur ka sawi a ni tih ka hriat chhuah chuan ka lo sawi zo vek tawh si. Pui ti em em in ka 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 hupa sawt tawh der si lo. Eng bungrua? Ka hre lo bungrua tih bak. Engtik atangin nge he pa hi hriat? Kum ruk dawn a ni tawh, Delhi a ka kawm ber a ni. Hrep taka video kha thawnthu sei tak a ni, sawi chhuah ka duh lo, ka kal thei tawh ang em? Thei lo, Dinmawi sawi vek la ka duh. Nang leh i nupui chanchin tui hnai vak bik lo kha ka zawt bik lo che. Hriat ka tum lo ang bawkin hriat tum duh suh, a thle bak a. I duh chuan min zawt ve thei lawm, ka hrilh ang che. Tunah pawh i fa neih chu ka la lawmpui thei ta chuang lo che. A sawtna awm tawh lo leh tangkaina awm lo chu hriat loh ka duh zawk. Lalramsanga number four nena kan man kha ngawrh leh zuala en zui tur. Zanin hian Burma atangin damdawi thahnem tak a rawn la lut ngei ang. Nunpuia chuan min be hauh lo, midang daih ni lo biak tawh ni. Maw, bungrua lawm lo thleng tur damdawi ka tih loh kha. Bungrua chu damdawi kheh puam hi ni. Engah nge intah luh i tum hi chiang teh kan man thuai dawn. Nang hian hlau tawh suh khawngaihin. A mak ka van ti tak em. Tuin tur min pek chu ka lem pawp pawp a. Doctor Sangzuala thihna ah khan min puh tihna em ni niang? A u nunna ka lak vangin mualpho theih tawpin min siam zawk em ni? Kan intawn dan kha tihpalh ni lovin ruahmanna vek maw? Ka rin turin a awm a, ka manganna leh ka lungngaihna te kha a der maiin min lo hriat sak lek em ni? Keimah leh keimah ka inzawt emaw ka ti a, mahse ka lo sawi chhuak reng zawk. Ruahman lawk a nih ka ring a ni. Kei hian engmah hriatthiam ka nei tawh lo. Ka thil tawn leh hriat thar apiang te chu a makin hriatthiam a har tulh tulh tawh. Ka thian ni tura rawn inpe chuan min ti mual pho leh a, chu chu tum reng vang a ni. A u phuba a lakna hmanruah ke hi min hmangin min ti chhe turin min hnaih ang tih reng ka ring pha lo. Ka zawt ngei ang. Dinmawi duh chuan Ramsanga kan hman hunah hlau miah lovin i duh duh i zawh ka phalsak ang che. Mahse in intawn chhoh dan leh video thlengin ka hre vek duh. Thil tui hnai lo zet kha ka sawi chhuak thei meuh ang maw? Tunah hian rui la chuan ka sawi thei ngei ang. Ramsanga in man tih ka hriat hunah le ka hlauhna chuan min awp bet rei tawh em a ni. Bakah nunpui hi ka ring zo tawh si lo. A hmel ka hmuh hian a fapa pawm lai leh a nupui kha ka hre chhuak leh lo thei lo a tin ni. Nang hian police te thawhpui lo thlang ta maw? Min man tir tur khawpin i lo huaisen tawh nih hi. Ramsanga chu rei lo te ah an man ta reng a, ka nunah hian thil mak pui pui hi a thleng zut zut a, a la thleng fo dawn a ni ngei ang. Ramsanga chu damdawi kheh puam kan tih mai, police ho pawhin mak an tih khawp a tam nen an man tlat a ni. Cheng nuaih za tam tak man hu leh a phurhna motor pahnih nen an man tih ka hriat chuan keimah zawk hi man thei reng ka ni tih ka hre chhuak chauh. Ka tan a lo hlawhawm hle lo ni. Chuai a hlawhawm chu Ramsanga chu ni. Mak ka ti thlawt a ni. Ka thawhpui miah lo. Mahse, hengte nen hian keimah min man zawk ta se ka ta a puiin min tlanchhiat san vang vang ang chu. He thil kherah hi chuan min hnuh luh tum suh. Sorkar hna zahpui awm lo tak a thawk a, damdawi dawr lian tawk leh lun zet a nei bawk a, a tawk zo lo a la ti fo chu mak tih loh rual a ni lo. Min cho sual hle a ni Laldinmawi, ka duh tawkin ka la nghaisa lo che, ka duh tawk mai mai lo vang. Ka hmuh ngai reng reng loh Ramsanga mitah chuan huatna hlir ka hmuh a, a lo thup tang tang thin huatna chu a puak keh teh chiang reng. Police ho khan awm dan tur min hrilh lo se chuan ka hlauhna chu ka thup thei hauh lo vang. Tunah pawh ka hlauhna thunun turin ka inkuang kuah ngawt ngawt a ni si a. Engkim ka hre vek tawh, nang hian ka mualpho theihna turin min hnaih luih chang chang a ni. Khawhar leh mal tanpuitu ka mamawh ngawih ngawih lai khan ka belh theih turin i rawn inpe a, kei mi mawl zet hian ka lo ring che a, mi ka rin leh theihna turin ka tan thian tha ah i rawn insiam a, mahse lemchanna mai a ni. Cho leh huat hmel ngawih ngawihin min en a, a kutah thirkawl chu bun lo se kut min thlak duh ngei ang. I nunna ka lak sak hleinem che, mahse ka u ang khan i thi erawh ka la rem ti lo, natna hi eng nge hre turin i dam ka duh tlat a ni. Rapthlak ti zetin ka en a, ka chunga thil thleng zawng zawng, ka natna te engkim hre vek tu a ni a, kha kha tawk a ti zo lo chu ni si a. Delhi ah khan tihpalh thil thuai intawng kan lo ni lo anih chu. Rapthlak zetin min nui a, min dahna room chu a khawk rum rum bawk. Nuam sa takin ka awm tir ang che maw? Hnai lo mai. Thah che ka duh. Mahse, natna tuar zet lo chuan ka that lo vang che. Tih hi nitin ka inhrilh thin. I pawi enge ka sawi tiang taka min huat? Haw tur zawk che ka ni sin. Min ti mual pho a, chuti chung pawhin i damdawi chu ka ta ah sawiin ka la chhuak leh che a, tun tumah hi chuan ka ta ni lo chu ka ta ah ka sawi tawh dawn hauh lo. Ka chunga thil sual titu chu kei hian ka hum reng tawh bik lovang. Ka pawi i sawi hre lo va maw? Ka u kha min thah sak asin. Khang zawng zawngah pawh khan i tan chuan a la tawk zo lo, a la tlem lutuk. I mual pho a, keiin ka u ka chan thung. Engmah sawi ve reng reng suh. Ka la tawp san mai mai dawn lo che. Doctor Sangzuala kha ka mitthla a rawn lang a, mi fel tak a ni. A nau nen chuan in anna reng reng an nei lo. Kha accident kha keimah vang a i ngai a, chuan min um zui ta zel a maw? Kha thil khan kei pawh min ti chhia sin. Na hi ka ti thar vung vung a ni. Kha accident ah khan ka nun a tliak vek a, tunah mualpho tawpin min siamtu pawh a la ni leh ta zel a nih hi. Mangchhia mai mai atan ka van duh tak em. Accident hma daih khan ka u chu i that tawh. Ka unaupa ka channa chu rei tawh lutuk. A hna kha bansan vawi tam tak a tum asin. Mahse tan kawng awlsam ber thihna chu a thlang ang tih ka la ring pha lo. A motor ah khan i la awm ve zel a. A unaupa sawi rual chuan a mittui tla lo chauh a ni. Ka van hrethiam lo ve, thian tha tak kan ni a, thian maw? A hmangaih che sin, i pasal nei kha a tuar lutuk a a lo chauh. A room zawng zawngah i thlalak hlirin a tar khat a, i that a ni. Ka unaupa khan khami niah khan a hmangaih che tih sawiin nangin a motor i thunun a nih kha. Ka dang lawp lawp ni mai hian ka hria. Min hmangaih tih ka hre lo, a sawi lo bawk. Mahse engemaw min hrilh chu tum a ni. Hmangaihna in mihring a tih chhiat theih dan chu keimah hian ka hre tawh. Sangzuala khan min hmangaih a nih chuan a awm dan tur chu tunah hian ka hre ve chiah a ni. A na em asin. Chuan i ngaithla duh lo va, ka rin dan chiah a ni. Motor i thunun ta tlat a, ka unaupa ka thian, ka innghahna ka chan asin. Engti kawng mahin ka ngaidam ngai lo ang che. Ka thil tih chhan i hre tawh em? Phuba a ni. Ka u thlamuang taka awm theihna turin nang hi i hlim bik thei lo. Ka beng ka hup chawi chawi a. Nangin engkim i nei a, hlimna zawng zawng i nei bik ang maw? Teuh lo, ka dam chhung chuan hlimin ka siam ngai lovang che. A chhan chu ka u kha sun ve ni tih a der pawhin i rawn ti lo. Min sunpui ve ni tih lanna turin kan inah pawh i rawn kal hek lo. Damdawiin i chhuahsawn hnu thlengin ka u chanchin ngaihvenin i rawn kal hauh lo. A sawi dik a ni. Sangzuala lam ngaihtuah loin ka naute ka chan ta chauh kha ka ngaihtuah a, midang na tuar ve tur kha ka lo hre chang lo reng reng. Ka tang anih pawhin engkim ka ti thei a ni tih hria ang che. Ngaihthlak leh ka duh tawh lo, engkim chu ka chiang tawh lutuk tlat. Ka hriat hauh loin midang ka lo ti keh che vek a, mi tuemaw chuan ka nun ti che leh zual turin hma lo la reng anih chu. Ka beng chuk chuk a, ka tlu mai dawnin ka hria. Ramsanga awmna atanga ka chhuak chiah chu ka thaw kawk kawk a, ka taksa chak hlo hle ni tih ka inhre chiah. Min huatna te, ka laka phuba la tura ruahmanna a lo siam zawng zawng te kha kei chuan hre loin ka lo ring ve em em chu ni si a. Dinmawi, hlau reng reng suh, kan nauten an ti fel vek ang. A phu tawk hremna kan pe ang. FIR ziai duh chuan damdawi mai bakah thubuai a neih belh leh dawn tihna a nia. Ka tlu tur chu min rawn dawm a, Nunpuia kut chu ka theh thla thuai a. A mak a ni, ka chan tur tawk ka la hmu lo a ni mahna. Heti mai hi ka ni tawh, Ramsanga chuan eng pawh lo ti se, a u kha ka pe let leh thei tawh lo. Thihna vang hian tu pawhin an nunphung lo hlohin lo chhe ta pawh ni se. Dem ve thei ka ni lo, a na em asin. Mak tih hmel zetin Nunpuia chuan min en a. Dinmawi Ramsanga hi hremna a phu tawk pe turin kan duh che. Police lo ding ve chuan rang zetin a lo ti a. Engmah sawi lo zawk Nunpuia chu ka melh chho ha a. A palianin a thin tih rim an hlau hle ni tih ka hria. Mahse kei chuan hlauhna ka nei miah lo. A unaupa chan khan ka bulah thusawi dawn nei a, a thusawi kha lo ngaithla hman ila chuan Ka inthiam ve na tur a awm mahna, mahse ka ngaithla si lo va, a unaupa nunna ka pe let leh thei tawh lo sin. An innghahna an u kha vawi khat pawh chanchin ka ngap ka va ngaihven hek lo. Ka naute ka chan rual khan Sangzuala pawn chan a, engkim hi a chhe zo ta nih hi. Dinmawi tunah pawh khan an la vo che nih kha. Ni e, min vo ngei alawm. Engpawh ti duh tur khawpin keimah ang bawka mi beidawng a nih vang a ni. Inhriat vek te chuan chu thil lo thleng tur chu lo hmu ula, min dem rawn leh lui lui rawh u. Min ngaidama engmah ti tawh lo turin ka ngen thei si lo chu nih hi. A chhan chu a u thihna ah mawhphur tua min ngaih vang a ni. Ka banah na zetia rawn hmertu Nunpuia chuan tan ka khawh hmain min pawt let nawk a. A nupui ni lo a, a thuneihna hnuaia awm i ni hek lo. Room dang tumah an awm ve lohna chuan min nawr lut rawk rawk ni berin ka hria. Thutna awmah chuan na zetin min thut tir a, ka lakah duh a nei a, a awm dan thin angin a awm leh avangin ka lakah duh nei ni tih a hriat reng. Min ti na nia, ka au chhuak that a, min thut fel tir chuan rang zetin min thlah ve mai. Room zim tak chu Nunpuia palian zet chuan a ti zim lehzual. Chuta karah a la vei vut vut leh nghal. Delhi ah khawi vengah nge ram Ramsanga hi a khawsak? Aw chhuak reng reng chu dawhtheihna tlachham tih a hriat reng. Aw bung vutah chuan chhanna duh zia lang chhuak chiang tak meuh bawk. Engtikah nge inah ka haw dawn? A dar a san ak a, men nur nang pahin dawhkanah chuan a kut hrawl zet chu a rawn nghat ri deuh bur a, insum hram hram tih hriat takin thawk a la vang vang a. Ngaihtuah buai duh suh, i nu hnenah ka bula i awm tih ka hrilh vek tawh, haw tura ka tih hma loh che chu i haw thei lo vang. Ka nuna thil lo thleng zawng zawng hi ruahman lawk vek a ni, tunah pawh heta ka awm hi ruahman lawk vek a ni. Ka awm dan tur hi ruahman lawk vek a ni a, vanduai thlak takin kei chuan ka hre ve hauh lo va. Elsen nih zel hi ka kham tawh lutuk tlat, tu maw thuhnuaiah awmin an tih kawi dan dan a nun hman hi ka kham tawh tak zet a ni. Chu chu i duh leh duh lo ni mai, zawhna i chhan that chuan i chhuak hma ni mai. Ka khawvel siam chawp hi a zim tehlul nen keimah thu pawhin ka la awm thei lo leh ta nghal. Ramsanga nen hian danglamna in neih ka hre lo. A chungchang sawi tur ka nei lo i hnenah kher hi chuan chuvangin min um zui hi bansan teh khawngaihin a lu bu nghat a engmah sawi tawh lovin min chhuahsan a. Midang daih an rawn luh hma loh chu ka awmnaah chuan awm reng an awm lo. Dinmawi i duh duh i sawi theihna nih ka duh hle mai. Kan mi man pa sawn tun lawkah khan a vo che a, chu chu kan dang thei ni. I nu vang tal pawhin engkim min hrilh turin kan duh che. Hlauh neia nun hman hi i ning ve tawh lo em ni? Zalen taka nun i hman i duh chuan Ramsanga chanchin i hriat ang ang min hrilh vek rawh. Ka nu ka neih chhun hmangin he pa hi chuan thiam takin min veh thlem a, nunpui ang em a rintlak loh chu ni lovang. Pasal ka nei tawh thin a, ka pasal chuan min phatsan vangin ka tan kawng awlsam ber chu thlangin Delhi ah ka kal a. Harsa ti takin ka ti chhuak ve thei ta hram a, pawita ber chu ka hna ka lo bansan kha a ni. Ka pasal duh dan kha tlai khaw hnu engkim a pawi tawh hnuah ka zawm a, hna chu bansan lo ila chuan min phatsantu Ka pasal leh ka thian tha ber kha ngaihtuah loin hnaah ka buai awm si a, Mizorama hna zawn leh ai chuan tiin Delhi pan ka ni. Ka hnuk a ulh teuh a, sawizawm harsa ka ti tak zet a ni. Delhi ah chuan Ramsanga hi i tawng ta ni maw? A dik alawm, Sangzuala nau a ni tih ka hre lo reng reng. A chhungte dam lo a rawn kalpui a, Mizo ka hmuh theih awm chhun a ni a, ka biak awm chhun a ni bawk. Phatsan ka nih vangin Mizo awm ve dangte lakah ka inlak hran vang a ni mah zawk ang chu. Ka mit ka chhing sawk a. Mahni chauha in luah lo nia, a leina hnai tak Mizo nurse in ka lo enkawl vang khan lawm thusawi a duh ta a. Mi lawm thusawi tur lo dan ngawt kha a hawihhawm loh thlak em a, ka kal ta a, ka pasal leh ka fa ka chan vanga ka khawharna leh ka inbun ruahna tur mamawhin ka tan khat atang khan engtik lai pawhin a awm thin. Lem chang mai a ni tih ka hre lo reng reng a, na ka tih vanga ka ṭah te khan chawh min lo van ti dawn rua em. Ka tawrh tur tak ka tuar ah lo ngai ngei dawn si a, kha ka na tawrh pawh kha tawk a la ti zo lo fan a ni. Ka rin tura awm miau vangin a ni telin ka ring telh telh a, engkim ka hrilh a ni. Inngaizawng erawh kan ni lo nain kan inkawp chawt a ni mai, thian kan ni. Thian engkim sawia titi pui thin. Zalen ka nih miau vangin ka zalenna ka hmang sual chho zel a, party ah te kal dawnin hlimna ka zawng thin. Ka nun ruak zet ngui tak khan hlimna kha a phuin ka hre tlat a ni. Chuan hmelhriat thar pawh i ngah ngawt ang chu, hausa tak tak pawh. Min zawt tupa chu za lo tih hriat takin ka nuih sak a. Zu in ka pawisa lo tial tial a, midum kan tih mai te hausa tak tak te pawh Ramsanga hian thian a nei teuh. Chung zingah chuan Amita chu hausa ber ang, ani chuan min ngaizawng a. Ramsanga hian ka nun hlui theihnghilh a kawp turin min ti bawk. Pawisa ah ka buai lo ang a, Hnathawh ka ngai lo bawk ang. Hriat ring tlak loh ka nun hlui chu kei ngei pawh hian ka ten ka ner sawk sawk tih min hmutu chuan a hre ngei ang. Chuan engtin zel? Ramsanga chu rawn haw chhoin helamah hna thawk tawh a, a rawn zin ngun em em thung. Sumdawnna bula tan thu a sawi mai zel a, Amita nen pawh innel tawh tak kan ni. Mahse mipat hmeichhiatnaah chuan sualin nung khaw lo viau mah ila ka fihlim. Tumah ka ring tawh lo ni zawk. Ramsanga chauh lo chu rintlak kha ka hmu ta lo a ni. Ka nunah ruk ruh ang maia lo lut chuan min sawp chhe ta vek si a. Thian tha nei ngam tawh lo khan inbun ruahna thian tha ka nei leh ta a, ka nui ve leh thei tawh bawk. Mahse ni pawhin ka thiannu ang bawkin min lo bum kual mai mai a ni si a. Kum khat liam tah khan a rawn zin leh a, kan dan ngai bawkin party naah kan kal a, zu kan in a, kan rui ve ve a. Ka taksa chak loh vang nge ni dang ka ang tlat lo. Ka mit atangin mittui rawn luang chhuak zawih zawih a, ka hruhul nghal thuak thuak a. Ka taksa zui a, mahse ka phur em em tho. Tirawh min ti apiang kha ka ti zel a, ka kawr, ka kekawr, ka kawr hnuai, ka thuin ka phelh zel tih kha ka hria. Video darh chiamah khan in hmuh vek kha, a bak engmah ka hre tawh lo, ka ti tak zet, hriat ka nei tawh lo. Ka aw chu zawiin na tak tuar ang mai hian ka na a ni. Ka hriat leh chuan Ramsang leh Amita chu ruak ngal ngatin ka bulah an lo mu nih chu. Khatih laia ka inten zia leh ka mang an dan kha ka nuna ka thlan chu tha lo ni tih ka hriat chhuah meuh chuan ka lo tang thuk tawh lutuk, ka thuin ka chhuak thei tawh lo ni. Ramsanga chuan chumi hmang chuan a vo bet zel ta che tihna a ni maw? Ka lu ka bu nghat a. Khat atang khan a ta ang maiin min en tawh a, hna ka bansan a ngai tih a ka bang a, a chhan pawh sumdawnna thil Delhi lama pek tur ka kut vek a nih vangin mahse rei lo te hnuah midang Delhi ah chuan a chhawr a, kan inthlah fel nia kei chuan ka ngai a, ka rawn haw chho ta reng bawk a. Video vel hi hriat i nei em? Nei miah lo, kum khat chuang zet kan inbe tawh lo a, Aizawl atanga Gauhati thleng bungrua zui tir min rawn tum a, eng bungrua nge ka hriat loh vangin ka duh loh thu a thiannu rawn tirh bulah chuan ka lo sawi a, ka hnar ta a, a tuk lawkah ka video tui hnai lo zet kha darh ta a ni. A dang a la neih pawh min lo thawn a, a mite nen ve thung. Khami zan khan ka hriat hauh loin video an lo siam a ni. Pawi tih vangin ka mittui a tla a, mahse engkim a ni zo tawh si. A bak zawng chu ka sawi ngai loin in hre vek. Tenawm taka ka khawsak vangin mi zawng zawngin min dem a, khaw eng ka hmuh ngam nan damdawi ka tih a ngai a, mahse tumah ka dem lo. Ka kawng thlan chu keima thlan a ni a, ka thlang sual a ni. Mittui karah ka hawi chhuak zauh a, beisei tur ka nei tawh lo a, tumah ka dem hek lo. Ka nu vang chauh a, kha thu kha sawi ka ni. Video chhuak dang an hmuh leh chuan a tuar zo tawh lo vang. A hmasa ah ka pa ka chan phah a. Amitei tih chu a chenna i hria em? Amita chenna ka sawi zawh rual rualin pawn lam a be nghal zet a. Engmah chhuak tawh ngai lo vang tih ka tiam a che. Intiamna hlawhtling lo tur chu min tiam duh suh. Rinawm lo nihna a ni. Mi tuamawiin ka lakah thutiam a tiam tawh a, a tih hlawhtlin loh tur suang tuahnaah min chenpui tawh. Beiseina neiin min siam lo la ka ti a ni. Ka kut khur dar dar chu rawn vuan a, I nun chhiatna chhanah hian i pasal chuan mawhphur a nih chu. Ka pasal hlui chu a pu ni tih hria se he thu hi a sawi ngam hauh lovang. Kei chuan ka puh ve hauh lo asin ka ti tak tak. Tihsual a neih chhun chu inthenna min dilin min hmangaih tawh lo tih sawi se, harsa ti chung pawhin ka kal tir tur a nia. Chu thu lek pawh sawipui tlak loh khawp nupui ka nih kha a inkhawngaih lutuk vang a ni. Ka pasal chu ka hun kal tawh a ni a, ka hun kal tawh vanga nat ka tum lo. Hma lam panin ka kal a, kawng ka thlang sual mai a ni. Thian nei leh tawh ngai lo turin thian ka thlang sual leh a, mahse maw heng phatsanna te bumna te hi ka mi rin em em ka thiante lakah hian ka beisei lo asin. Eng video mah chhuak tawh lovang. Delhi-a a chet velna engkim ka chhui chhuak vek dawn a ni. I phalna la hauh lovin i saruak thla an la a, social media-ah an theh darh zui bawk a. Hei vang pawh hian thiam loh a chang tawh sa hrim hrim. I hlaua a zuam zel che a, i hlauhna avang khan misual chu a duh tawkin i chet tir thei mai mai a nih hi. Khawngaihin min um zuiin min tibuai tawh lo hram teh u. Ka tan khaw eng hmuh pawh hi zah ngawih ngawihna tur a ni tawh a. Keimah a ka awm pawh hian ka zak tlawk tlawk asin. Keimah chauh pawhin thihpui tham natna ka nei ni tih hi min hriat sak ula, min awmtir mai mai thei ula ka ti tak zet a ni. Ka hnuk a ulh teuh a, ka nun dan thin chuan nasa takin min nghaisa a ni. Khawvel mi zawng zawng nuih zat tura insiam hi ka tum a ni bik lo asin. Harsatna leh lungngaihna a rawn thleng a, chhuah ka tum laiin beidawnna in min chim a, heng hming chhiatna leh mualphona te hi ka chunga thleng turin ka ngaihtuah ngai lo. Harsatna te hi ka duh bik reng reng lo asin. Khur dar darin dawhkan dawm chungin ka ding a, ka dil pawh ni bik miah lo chuan zahna leh mualphona min thlen a, a taka tawng ve lo tu chuan min hrethiam ngai lo vang. Hmeichhe nasa min lo ti nih pawhin ka dem lo. Ka natna tuam dam ka tum luatah ka tuar a, ka tuar mek zel chu pawm ka zir mek a ni tih min hriatpui hram ang che. Ka nawmna room pawn ka thlen chuan thawk harsa ti khawpin ka awm tawh. Ka inkhawngaih vanga ka mittui dang kir tur khan ka theihtawp ka chhuah si a. Kawngkhar bula ngawi renga lo ding chu tunge en lo mah ila ka hria Nunpuia a ni. Chak takin ka kal pel a, heng mi to hi kalsana ṭah vak vak ka chak ber a ni. Ani pawhin min be lo a, inbe tur kan ni tawh lo reng a ni. Hmanah kum liam fe tawhah khan kan inkar a tawp tawh tlat a ni. A mawhphurhna ka nih lo ang bawkin ka lakah bat a nei lo tak zet a ni. Police station kawt ka thlen meuh chuan ka mittui vangin ka khawhmuh a fiah tawh lo va, ka mualpho mai dawn avangin ka thu hnawk a, ka hmai ka hup a, rilru na takin ka inhni thlawp thlawp a, insum harsa ka ti. Ka chan tawk a lungawi hi harsa ka ti em a ni. Min hremna hi Lalpa duh tawk tawh rawh. Ka tuar zo tawh ngang lo a ni. Kan thlahtu ten i eng pawi nge an sawi a, an tihsual bik le. Tianga awm tur hian ruat bik ka ni em ni? Engtia rei nge min nghaisak dawn? Ka thinlung chu a rum tak meuh a, tunah tak hian tu Pathian nge ka biak pawh ka hre lo. Min chhang theitu Pathian tu tuemaw ber an awm mahna tiin ka tawngtai a ni ber zawk. Engtia rei nge chutianga ka awm chu ka hre lo. Ka hawi chhuah leh chuan ka bulah room a thu min zawt tupa kha lo ding reng tawh a, min khawngaih a ni tih a mitah chuan ka hmu thei mai. Min khawngaihtu awm chhun pawh ni mahna. Thlah che ka duh a rem i tih chuan inngaihtuah chiang hauh loin ka ding a, ka tha tawpin ka tlan nghal a, min khawngaih turin tumah ka phut ngam lo. He police pa pawh hian min khawngaih tak tak dawn lo. A hnu leh lamah chuan heng mite laka ka dawn hi ka hmuhin ka hre hnem tawh lutuk tlat a ni. Ka tha tawpin ka tlan vak vak a, khawi lam hawi zawngin nge ka tlan pawh ka hre lo. Hla takah tumah rengin min hriat lohna hmunah khawvel tawp thleng raka tlan ka duh a ni. Ka mit atanga mittui lo luang zawih zawih chu a kang rat a, mittui reng reng tla tur ka neih tawh loh thleng a. Ka tlan theihna mai tur hmun a ni ka mamawh ni. Dinmawi, ka hminga min autu an awm tih ka hria, mahse hnung lam hawi let thei ka ni lo. Ding rawh, khawngaihin Dinmawi! Motor ri tuar tuar chuan min ti ding zo lo, mahse hma lam pan loin ka ding tlat si, a chhan chu ka kawngah ban tha chak takin min chilh vang a ni. Ka mita mittuiin khaw ka khawhmuh a ti phe vek tawh a, khawiah nge ka awm pawh ka la hre chuang lo. I mawl ngei a? Mipa thinrim zet chuan min vin tuar tuar a, ka ngaihtuahna rawn fim tial tial a, ka hahin ka taksa zawi nghal rawih rawih bawk. Inthah hi tum tawh ngai suh, ka beng bulah rawn ti sap a. Kan tih palh a ni. Awki dam thlup si ngaihdam dil aw ni hauh si lo hian a tih chhunzawm leh zat a, chu chuan ka awmna chu khawi hmun nge ni tih min ngaihtuah chhuah tir thei chaw a ni. Kawngpui motor tam tak karah engmah ngaihtuah hauh loin ka tlan zel a, bazar bungkawn motor tam tak insul pel zut zut karah ka lo ding reng a nih chu. Nunpuia chuan nghet takin ka kawng a chilh a, intihlum tum emaw min ti a ni ngei ang. Motor atang leh kawng a kal te chuan min thlir thup bawk. Ennawm chhuahna hmun a nih loh hi, kalsawn vek rawh u. Ka banah nghet taka vuan chungin kawng min kanpui hlawk hlawk a. Thinrim hrik thlakna mamawh ngawih ngawih tih hriat takin ka ban lah chu a hmerna em em leh nghal. Tal hlek suang che Dinmawi, mi mit la zawngin awm lo turin ka hrilh lawk che ah ngai rawh tih leh pangpar zawrhna dawrah min nawr law rual a, a thinrim em avangin inbeng daih a duh tih a hriat reng. Pawnah chhuakin thawk a va la vang vang a, kei erawh ka thih teuh zia ngaihtuahin ka khur zawih zawih thung. Kha nu kha motor in a su tep a nih kha in hmu lo em ni? Nunpuia chu a au hian a au a ni hrim a, a aw hriam tha zet chu tu tan pawh ngaihpawimawh lo chi rual a ni lo. Ka pu a rawn chhuak thut a, kan lo hmu lo reng reng, bakah misual in rawn um emaw kan tia. Dawr kawt maiah Nunpuia chuan traffic police a lo din chilh ran a, a beka thisen pawng dat dat, a kut a vei pawp pawp te chu ka hmuh hmaih hauh lo. Nang kha dawr chhungah lo va lut rawh rang takin a kut zung chalin min rawn kawk va a, min thing nek emaw min tihna te maw a pawisa miah lo vang, a mitmeng alh phatah chuan pawisa ka nei lo tih a hriat reng. Motor chuan su se chuan he hmuna duty hi chu in chak lo khawp ang mawle. Misual ka u mah maw in ngaih a, ding tura ka u lawm lawm kha in hre lo em ni? Ka lam panin a rawn kalsan nghal hmak a, ka hmaah pawisak nei lo tih hriat takin a rawn ding nghal run bawk. Engvanga tlan chiam ngei nih? Lianpuia khan thlah che tum mai anih kha. Zawhna pawh hi ang lo zawk, dawr bang chu nemin ka kalsawnna tur a dang run a, min chhang ta se i thih teuh zia kha i hria em? Intihhlum i tum anih pawhin Ka mit hmuh loh ah ni rawh se. Tun tum zet kha chu intihlum ka tum hauh lo. Thih duh em em siin motor in min su hlim tep a ni tih ka ngaihtuah chuan ka tiril khur pawh la reh thei der lo. Thih hi ka lo la hlau lutuk pawh ni mahna. Intihlum ka tum reng reng lo. Min thlah ka duh lo ni. Min kalsan thei tawh mai lo em ni? Hrep tak chuan i dang vek alawm. Lianpuia khan thlah che tum mai cho ni. Khatiang kha chi ngai tawh suh, vawi khat mah! Thawk ka lak theih nan min kalsawn san leh hlek a, ngaiawh turin ka thaw kawk kawk bawk. Ka awm dan chu min en reng tih ka mit sirin a hmu tlat a ni. Tanpui che duh mai cho nih kha, a ti na hauh lovang che. Ka lu ka thin nawk nawk vang khan em ni dawn ni, ka lu a hai em em a, ka lua ka chhuak hlui bawk. Tu min tanpui na mah ka mamawh lo ve, nang leh i hote hnen atang phei chuan ka duh hauh lo. Min thlah tur ei tih vang zawka min thlah tum a ni, nang leh i thil pek mamawh tur khawpa ka chhe ta hi ka inkhawngaih ngawt mai. Dawr neitute chuan min hria ni ngei ang min en zak zak a, ka kun nghal daih, ka dak chhuak ngam tawh lo reng reng. Chu zawng i thuneihna piah lam a nih chu. Ka tel ve ngei ngeina turin i khawsa ta nih hi. Mangang zetin ka thaw halh a. Miin min hre hauh lo mah se, keimah ka inhre kawr a, min en hauh lo mah se, an en bik nia ka inhriatna ringawt pawh hi tawrh a har sin. Ka hliamah hian khawngaihin chi phul belh lo hram rawh. Hnuai lam bihin ka sam chuan ka hmai khuh vek lo se chuan ka mittui far hi a hmu ngei ang. Ka hlat chi duh chuan Dinmawi ka thlah che ngai nih chu i nu bulah him takin ka lo thlen ang tih ka sawi tawh si a. Min rawn pawm kang lawp a min kalpui nghal. Dawr kawtah police motor ding reng tawh. A chhungah chuan min dah lut nghal hmak bawk. Engmah sawi suh. Tlanchhiat tir turin ka hrilh lo chiin ka hria Lianpui. Kan la sawi dun a ngai leh dawn a nih hi. Bung zeta tih pahin motor chu kan in lam pana tlan turin thu a pe nghal zet a, kan in kan thlen mah loh zawng tawng tum lo tih hriat takin a ka reh a chip hmak bawk. Kal turin min ti emaw, um zui tawh lo tur chein emaw min ti duh tawh suh Dinmawi, i hahthlawn mai mai. Tlan bo emaw pawh tum buai duh suh, ka zawng chhuak tho tho ang che, chuvang chuan ngaiah min neih hi tum zawk ang che. Room zetin ka melh a, ka nu tar lam tawhin ka khum leh ka room fai taka min lo siam sak diamna lam chu ka melh san leh daih a, ka hnuk a ulh bawk. Ka nu hi fanu sual leh buaipui ngai em em mai a nei ang tih hi a ring pha ngai miah lovang. A monu leh a tupa ten an in lamah an kirsan tawh a, a pasal a sun tawh bawk nen a tan hian phurit mai ka ni tih te chu kei pawh hian ka ngaihtuah thiam ve vek si a. Engvangin maw? Min tanpui tum suh, ka mamawh lo tih ka sawi tawh kha. Ka khumah chuan ka thu tha sauh sauh a, Nunpuia ka hriat thin mi luhlul zet a duh tih hma lo chu beidawng ngai lo chiah chiah kha a ni leh tawh. A chhan chu biak che ka duh vangin tha taka kan inbiak theih hma loh chu ka tawp san dawn lo che. I nun lo danglam ta viau hi Lianpuia sawi ang khan keimah vang a ni, min puh ho loh mah la keimah vang tih ka hria, sawi tawh lo turin ka duh a ni. Siam that theih tawh hauh si loh vanga inchhir hian awmzia nei tlat si lo. Mi tuemaw ang lo takin pawmlai nei chu hlat ka duh. Anni nen inzawmna engmah neih ka duh lo. Thian emaw thian lo pawh inzawmna engmah neih ka duh lo. Ka tan lo awm thin leh inzawmna ka lo neih pui tawh ho lakah phei chuan inthiar filhim fai vek ka duh a ni. Min hlat duh mah la min dang thei chuang lo vang. Nun kawng pa ngai lo i zawh ta hi keimah avangah ka ngai lo thei lo a ni. Ka mitah chiang takin min en a, eng emaw mitah chuan a lang chhuak tlatin ka hria. Mahse chu erawh eng nge ka hriat theih piah lam a ni. I ngaih ang khan ka ngai ve miah lo, ka nun ania ka thu thu a ni. Kei chuan ka ngai tlat si a ni. Keimah vang a nih loh chuan nun pa ngai. Dinmawi ka hriat thin ang khan nung leh rawh. Min hmui duh loh chuan min hmu tawh ngai lo vang. Pangai takin i nun hmang la ka um zui lo vang che. Enge ka lakah hian i duh chiah hi? Pasal hlui nena inzawmna neih ka duh lo. Mi pasal pawm lai ngat phei chu kei hian hnaih ka duh lo. A chhan i hre lo em ni? I fa khan a pa chu a nupui hlui nen inzawmna nei tih hre ta sila, i nupui khan keimah ang bawkin na tuar dawn. Chhantei chuan na tuar ve se ka duh alawm. Mahse fapa Nunpuia'n hmangaih taka a kuah rilru thianghlim tak kha engtin nge niang tih sual a nei ve tlat si lo. Dinmawi min ngaidam rawh keimah vang a ni. Ngaihdam dil ngai hauh lo Nunpuia chuan ngaihdam min dil a maw ka ring thei lo. I duh chu i sawi tawhin ka hria, i hmuh ang hian ka thil tawn zawng zawng hian min ti chau a ni. Ka lakah ngaihdam dil suh, nang ngaidam tur hian ka lakah tihsual i nei lo. Ka lo hmangaih thin che vang khan ka tisual zawk a ni. Ka rizai chu ka hmer ngawt ngawt a, na tak tuar ang hian min hmu lo se ka duh ber a ni. Hnuk ulh tih hriat lutuka Dinmawi In tawng chhuak chu darthlalang chhah zet phen atang chuan ka hmu a, a thusawi zawng zawng chu pakhat pawh hmaih nei lovin ka awmna atang chuan a hriat vek avangin ka ngaithla reng a. Phatsan leh mualphona te, heng zawng zawng hi ka dil bik reng reng lo asin a tih laia a mit a mittui leh a hmela beidawnna khan min tin a. A nun dan inthlak vekna chhanah chuan min puh hauh lo, min puh ngai hauh lo vang. Dinmawi a ni tlat a, mahse keimah avang a ni tih chiang takin ka hre thung. Min huat em avangin ka awm chuan engmah sawi duh dawn lo tih ka hria a, Lianpuia chuan ti tura ka tih angin thiam takin a dawp a, a tawp a tawpah zawng a sawi ta vek a, kei leh ka thawhpuite ka farnu social media darh chiam a video chungchang a sawi lai phei kha chuan Tanpuitu mamawh ngawih ngawih in a mang ang a nih kha. Kan station a chhuah san lai te khan ka melh zui reng a. Step ah thu in a phun sap sap a, a tap zawih zawih tih ka hmu reng. Keimah ngei hian um zui ka duh a, mahse dikna ka nei tlat lo. Ka thu pek bawk in Lianpuia chuan a zui a, ani khan hlau in a tlan chhiat san ta chiam a, a tlan pah a mittui luang kha ka hmu reng a, um zui tur ka ni hauh lo, mahse um zui ka duh ta tlat a nih kha. Kawngpui dungah a tlan zel a, motor a tamin Dinmawi chuan hlauhawm a ni tih a hre miah lo ding turin ka ti a, a rawn hawi let hek lo. Motor in a su mai thei tih ka hriat khan a OD ka hmuh tirh ai khan ka hlauthawng zawk. Kum ruk chhung zet ngaihdam dil tuma ka zawn tawh chu a vawi hnihna atan ka mit hmuh ngeiah a thi thei ni tih ka hmuh khan ka thin a rim a, a chungah bawk ka tuan leh ta. Kei ngei hian ka inhai si lo. Ngaihdam chu ka dil ta ngei a, a lakah tihsual ka nei lo tih a sawi a nih chu. Ngaihdam ngai lo ka ni tih a sawi a, mahse chhungrilah chuan kei min huatna leh hliam ka pek hi a dam lo tih ka hria. Ramsanga kha chuan a belh mai chauh a ni. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak tur chu ni e.